Thahnem ngai takin chaw ei a, exer la in a chhuak a. Chuan exer a la zo va, a kaihza a dul hnak hnak thei a, a kal deuh pawhin chuan mut a le ui si a. Chuvang chuan TV kan on sak ang che kan ti. Ui bawihte i puar thlawt a ni maw? I dul han ker dan em em chu aw hei a che thei lo reng reng. Kan van nei ang reng a Clara hi a chaw ei a tui vak loh pawhin hei chaw pangngai em em lo heta thei dang a hrang hrang kan awmna hmuna awm ang ang te hi a ei duh ve zel a chuvang chuanin hei chaw ni thum ni li a ni nga vel ang pawh an ei miah loh pawhin chutiangin a cher em em lo a leh hnute hi a la hne tha a chuanin umm. Engmah hi a ngai reng a, han pek ngawr ngawr hi kan nei hran lo a leh amah chumi chu a tha ang chutiang khatiang chutia pek bik tawp kan nei lo a, keimahni-na kan siam kan chhungkawina kan ei tur kan siam ang ang hi a ei hi a ni tlangpui a, a hrana kan han siam bik hi chu ni li ni nga te chuan ei loh hnuah hianin a chumi chu ei theih takin kan te siam zauh zauh kan nei a mahse chung pawh chu. A chaw ei peih loh a chhuah hun hi chuanin a ei duh chuang lo chuvang chuan tunlai tak phei hi chuanin kan ngaihsak duh lem lo a mahse thei han duh loh tawp hi a nei lo a chuvang chuanin pawi kan ti lo tawp mai a hei mahse vanneih thlak takin a chhiatpui hran lo a a lawmawm khawp mai. A ril aṭam hianin fridge hawn hi nasa em em hian a ngen a enga tinge kan te kan han hawn hi chuanin a ei duh hi a la ve nalh zel mai a a fel ve tawh khawp mai. Chuan tunlai chu tawng ve hi a chak in ka hria hei tawng tum hianin a bei ve nasa thil a la sawi thei si lo hi a thin hi a rim thei khawp mai a a eng emaw chang chuan han au deuh tuar tuar te a nei a in fate an lo nei ve em le tih ka ngaihtuah mai mai thin a. Tumah phei chu ka zawt rih lem chuang lo a, kan han ngaichang deuh ang a, ih midang pawh in ni ve tho ka ring a, hei tia han au vak vak emaw thinrim deuh a mahse a tawpah nui ve leh mai a maw. Zawi tawkin ti ve en e mawza khawngaih mawza lehlam helam hi. Tunah hian zan dar riat leh minute 15 ania darkar khat tal lemin a la ngai bawk si a awle bye bye ti rawh le tui ti rawh u bye. Chaw ei kham a tlaiah infiamin a chhuak a tiraw chaw ei kham a umm a haw a a infiam zo kha a thiante nen cycle an khalh a chuan a haw kha chaw a ei a a ei puar lutuk a chuan. Hei a chau lutuk a kaiza a dur suih kan ti em a tlu hnak hnak zel a t v kha a en chak a umm. Chutichuan zan dar kua leh a chanve a lo ri a hei tui deuhin a muhil ta. A piah hianin a tuka Clara i thil thiam thar ho ka rawn dah tel ve hrim hrim a, hei kut hnung suih a han kal vel hi a rawn thiam thar khawp mai a zing thaw atangin a video size hi chu lo hrethiam ula ka inring hman lutuk loh vang a nia. Tichuanin a thil thiam thar thing deuh pakhat leh chu T_V kan on rualin rang deuhin eitur te hi a rawn la a. Eng eng emaw hi tikhian a ei a, a khat tawk hian TV hi a va hawi leh. Enge Tunlai chu i khawvel a nuam hle mai tawh. Okay. Thil pakhat ka sawi tel ve lawk duh chu tunah hianin Clara-i hi a hma zawng aiin TV hi a en ngun deuh em aw ka tia aw a en ngun. A hma kha chuan a en lo tawp ang kha ania tunhnai hianin awi T_V han on sak loh T_V on loh tawp entir loh tawp hi a lo har lutuk a engtin nge mi hian an theih leh ka tia ka ngaihtuah thin a a chan chu eng emaw tih duh kan han nei a ih kha T_V lo en rawh tih mai hi a lo awl lutuk a engtin nge in tih bik ang le ka ti thin a maw. Mahse hobby dang a neiin ka hria a, chu chu video dangah kan ti lang anga maw? Tlai lamah kawr thar lo hawntu a nei hlauh mai a, kan lawm tak tak a nia aw, mawi hi a inti ve em em a, a ban bun zawng zawng nen heng vel hi tunlai chu ka rawn tih lan chak a nih chu maw? Tunlai thil thleng tihna zawk a tunlaia Clara i khawsak dan vel a nih chu. Thil dang chu tih lan vek hi a lo har thin a, eng eng emaw thiam thar dang te pawh nei ve tho a. Han in lak cute vak te chuan hei zanah chaw ei leh a vaimim artui kan leh chana hring. Carrot chung ho chu hei a ban bun nen maw a ke hi ah thil in a intih tlak deuh reng a tunlai chu hei a lehlam lehlam in a duk ve ve bawk a a na ve khawp ang chung vel heng vel hi ah min lo en sak. Leh vangin kan lawm em em e. Kan video min lo en sak peihin lo awm avangin hei video dang dang te kan rawn dah phur phah a. A size in ang lo hrang hrang hi chu min lo hrethiam zel dawn nia.